clear tu te chibai ule tunlai chu Delhi lam chanchin kan soi lakloa tuntuma po Delhi lambok kan hoi le ang Sawrkar atanga le khapoi mo engemo driving license motor permit tribal certificate le thil dang dang te po kan mamo kan siam tir don chuan kan omna district DC office a emo a concern department na te kan kalh angai thina office lundewa te phei chuan rei tak tak intlar hnuwa po nidanga kal le tura in hon tir le phot te angai thin chutiang chuan thingtlang atang po in office door turin hun le tha mai ba ka sum tam tak se nanga ya abuai thlak thin hle thingtlang atanga office door tura zin nidanga kal le tura loin ti phei chu rilru a du thin hle ani heng har satna te hi Mizoram chavina kan to ani bik lova India ram puma thleng thin ani vai housing a phei chuan thamna lak an china wangin thamna tel lo chuan tum khat kalna a hlotlin ngal mai a har thin hle he system hian mipui te hun hlu le tha le zung mai ba ka sum tam tak a khorala Sawrkar hnathawk tan thamna lak na rem chang le du mipui te tirkwal vel theina rem chang a siam sak bok hei wang hian har satna tok mipui tam tak kan phun sup supa omzia ero anei thui ngai lo Delhi mipui te har satna hriat thiam pui tu Sawrkar aron din china ero chuan he system hi ti danglam ani ta ni sang ni som pariat September thla Delhi Sawrkar hian system thar ti chuakin chu system chu doorstep delivery of services ti ani a chumi system a chuan mi in Sawrkar atangin eng certificate le khapoi mo emo lo mamo ta se a mobile phone atangin number pakhat 1076 adai langa Sawrkar call center a thokten lo changin a call tu chuan a thil mamo a hrilanga chu a thil mamo a hmu theina na le khapoi mo nei ngai zong anei felvek huna a ina Delhi Sawrkar agent te vakalin chumi hna chu anwa thuhsak don ani entir na pakhat lo pe ila min scholarship deal turin income certificate lo mamo ta se 1076 dailin athil mamo chu awa hrilanga call center a thokten income certificate nei tur chuan veng chung hruai tu tele panchayat hriat puina te voter id card xerox te angaya chutiang zong anei fel thei hun tur chu anzo tanga certificate mamo tu chuan le khapoi mo anei fel thei hun tur a hrilanga chumi huna chuan Delhi Sawrkar agent te vakalin ale khapoi mo te chu computer a scan sakin a thla te anwalak sakang ti chuan income certificate an siam sak zo ve le adil tupa ina chuan dak hmangin an thon le anga chutiang zong sen sawa chuan adil tupa khan cheng somnga a pe ve turani ti chuan cheng somnga lek choin Sawrkar office vador buai ngai lovin an thil mamo ten an kot kaya aron panta ti na ani chu he scheme an hon ni hian Chief Minister Arvind Kejriwal chuan atopa chuan kan hlotling ta pizza le eitur engemo kan cha chuan rang takin kan kot kaya aron thleng ngal thuai thina tuna chuan Delhi mipui ten an thil mamo hranga an kot kaya Sawrkar agent tele an le khapoi mo te an kokal thei ve don ta ni chin chia tlak takani ti in a soi he scheme hian honani tirin mipui te mamo thil chi hrang somli a huama chungzinga langsar zual te chu driving license tui connection income certificate case certificate marriage certificate le thil dang tam tak ani a tluang taka kalpuin call center call tu an tam thin hle a ni khata phone call singtel fe an dong thin ti chuan he scheme hi ti len bel zel ni in kum khat aliam le meu chuan Sawrkar service hrang item za a ti pun ni in call tu po ama a in an pung chho zel ani he scheme chhor tangkai tu te zinga tam tak chu mi har sa ve tak le motor khala eizong taxi pu le rickshaw pu te an ni hloma tunma a hun hlu tak senga transport office a intlar thin le office a hnathawk ten hoi homna tel ho lova an lo don son thin thamna an be se awanga thil chi hrang tul mang lova an lo phut kuala nidanga ronkal non le tura an lo ti kual fo te na chutiang ngai to mia lo le thamna poisa pek ngai mia lova
cheng som nga chau senga an hna an ti hlawtling thei tamai chu sarkar chunga hian an lawm hle ani video Mahse tarlan to angin lockdown laia auto le taxi an service theilo lai khan Delhi sarkar hian taxi pu le auto pu te account na cheng sanga zelin halo da sak to a chuba ka an permit le khapoimo ti nun nana sum sen ngai thin te po alo ngai dam sak vek to bok ani tuna kan sei doorstep delivery of services door tu te zinga atamber chu transport department kai hnoya door tu te le revenue department kai hnoya door tu te han ni a department dang po in door tu nei ve rengin call center hi alun thin hle a call center a thok tur le aron call tu te ina vakal tur agent tam tak lak bel an ni awangin thalai tam takin hnathar an nei pha a chor tu mipui te tan la hlok na hlir alo ni bok nen Delhi mipui te hlim hmel a hmuh nawm ngei mai hetia doorstep delivery an kalpui awang hian sarkar office te chu dor thei lovin an khar ti na ani chuang lova akal thei rem chang tan chuan dor thei reng tho an ni doorstep delivery kalpui ani ta ka wang hian mi in sarkar atanga thil du le amamo te olsam takin na nei ngal vek thei ti na ani chuang lova Sawrkarin na phut thil dang sang sang te dik taka kalpui thlap ani awangin dil tu tam tak te chu an thil dil mulovin an hlo cham ve thova Mahse office pan tu te ain doorstep delivery mang tu te zinga hian hlo cham an tliam fe zo ka wangin he scheme hlotling tak ti a chal thei ani a sarkar dang po in tivek thei se mipui tan asam khai thlak hle arin om hetia Delhi sarkar department sompali zeta item zalai mai office kalh lova kot kaya mu thei anita hi sarkar hian tok alati lova apoimo bernia an hriat chu mipui te kot kaya ration bu phei le atra te sem hi ani a chu thil chu an ngai poimo ema wangin sang ni som panga a sarkar na an siam tir phata tangin ruah man na siamin an zir chiang ngala ration la tura retailer a thui tak tak in tlar ngai thin te mipui te man rem chan huna retailer lo in hong mai thin lo te le ration ei ruk na sa tak thleng thin te ti top thuai ani theinan doorstep delivery of ration hi kalpui ngei tumin thei topin ma an la ani tichuan mipui te po ina an kot kaya ration bu phei le atra te mu thei hlan an nga hlel em lain centrala sarkar mek BJP thunei tu te thu pek angin Delhi lieutenant governor in Delhi sarkar ruah man na chu apompui du lova chief minister Arvind Kejriwal an mimal taka chumhni ngot angen hnu po in lieutenant governor hian apom sak du lo he thilawanga thinrim zia le aril runat zia Delhi assembly house leader le chief minister ni bok Arvind Kejriwal hian sangni som pariat budget session a ti hian asoi ration la tura retailer a thui tak taka mipui an intlar thin te an chan turza dik tak an changlo fo le ration ti ching pen ani fo thin hi ti top turin ruah man na kan siam fel vek to a chu kan ruah man na chu min pompuya ming min sign sak turin LG hnathawk kan thelu ta mire theite tana thilpoimo tak ani awanga rem min ti saka sign thuai turin LG hnathawk hian mai chan nge ya tumhni ngot ka nge na Mahse chu mi hnu po in min hril ma samia lovin kan ruah man na chu alo hnola ader tal po a min ron lo le min hril hремia lova kan ruah man na alo hnol mai hian karil ru atina hle a mipuin chief minister atana du taka min thlan na hi engma lova achan tirani he ruah man na thatak alo hnola wang hian Delhi mipui ten an ngai dam thei ngai don lova chunglam po khian angai dam hek lovang athi hnu in tharau khovela rorel tu in ti hian alo zot nge yanga engwangin nge Arvind Kejriwal an mire theite ta na thatak tur ruah man na asiam lai khan ilo pom sak du lo ti in chumi huna chuan chan na apek ve nge yanga yang keini chuan kan thre thiam thei lovani ti in kan hriat angin India ram state a governor tele union territory a lieutenant governor te hi central sarkar ina aruat an ni a athen chu sipai officer pension ta tele michal lang tak tak te athen te ro chu politics lamami central sarkar a rorel lai party hruai tu te po an ni hlom tunah ya Mizoram in governor kan ne nget lo thin hle a
kan governor te hian kan CM le cabinet ruam manna te hnol sak le pom sak du lova ko mo an bolero kan hrengai lo hle thung Delhi AAP state ni lovin union territory ania cabinet in ruam manna le bill an pass fel vek nu po lieutenant governor hian ati danglam theya abikin ram leilung manna tur thu te dan le thupek kan ko na tur thu le Delhi police chungchang thu ate Delhi Sawrkarin thuneihna anei lova central sarkar thuneihna vek ani Mahse ram leilung khoi danglam na tur nimia lo le dan le hrai ti danglam na tur po ni lo police kai hnoi po nimia lo thil khotlang in rail Bawl na le Mipui Rawng Bawl na konga te chuan Delhi sarkar hian thuneihna aneya Mipui nan chunga ro rail tura an thlan an yang ngein chanvo le mo phurna sang tak an neya ni tichuan Aam Aadmi Party in sarkar na asiama Mipui ta na thatur ruam manna dangdai tak tak an siam te hi lieutenant governor hian lo pompui du lovin rei tak alo ti khotlai thrina kotkaya reison sem tura ruam manna a pompui du lo chana hian retailer te hne na tangin BJP party in sumtam tak an hmuthrin ni in alanga party mi le sa te indu sakna na retailer na kan in petrin ang hi Arvind Kejriwal chuan trul ati velova ani chuan Mipui ta na olsam thei tur le hlok thei tur ber hi angai tua ber top mai ani kotkaya reison sem chua arem ti lo ang bokin lieutenant governor hian office kalh lova le khapoimo nei theina tura ruam manna po kha atir chuan alo rem ti lova Mahse media lamin na sataka nor nuwa sign ve ta chau ani hetiang hian cabinet in Mipui ta na hlok na tur ruam manna thra siam zong zong deuh tho LG hian sign lovin alo ti khotlai zela kotlera CCTV camera da na tura ruam manna te mohala clinic siam tura ruam manna te le ruam manna dang tam tak po hunrei tak ati khotlai hnu le Delhi sarkarina na sataka anor hnuwa asign chau te an ni hloma hetianga du dan le ngai dan in anglo tam taka wang hian Delhi masol na hnathawk amuan pha mai baka Sawrkarin rail Bawl na konga po harsat na tam tak an tok fawa sang ni som pariat June thla khan Arvind Kejriwal le a cabinet minister pathum te chuan lieutenant governor chennai na hian lung oilo na lan tir nan le Delhi sarkar in rail Bawl na fel fai zok a om thei nan te file tam tak LG in sign lova ada reng te sign tura kar nan te cholkar khat chung zet nor an huai hota Kejriwal minister then khat te phei hi chu cho an ngei re ya wangin damdoina da ngai hial khopin an om mani hetianga chief minister le cabinet minister rual lieutenant governor chena ina lung oilo na lan tir le an thil phut te ti hlotling tura chongheya an nor angai hial hi India ram history ya athlen voi khat na ni in BJP ni lo party dang sarkar na state rang chief minister ten Arvind Kejriwal an thlop thu le an thil phut te ti hlotling thwai tura LG an du thu an chwa ve bok hetianga Mipui ten nan chunga ro rail tura ne taka an thlan sit somsari omna sit somruk pasari lai la thei Aam Aadmi Party sarkar le lieutenant governor in kara thu in hmulo om fo awang le Delhi cabinet in bill thatak tak a pass te LG in alo approve sak du lo zela wang hian Kejriwal kai hruai sarkar hi LG house a lung oilo na lan tir mai du tok lo hian Supreme Court a an zual kova Supreme Court Constitution Bench in ngun taka angai tu hnu in heng thil pathum police public order le ram leilung chungchang thu ti lo thil dang zonga te chuan Mipui in rorel tura an thlan chief minister hian thuneihna aneyanga Mipui ham thatna tur le ram le hnam mason na hnathawk tur ruam manna le khapoimo hrang te chu LG hne na akal kher angai to lawang ti in thutlukna an siam ta ani he Supreme Court thutlukna hi Aam Aadmi Party ta na hne na ro pui tak ani a hemi hnu atang hian mason na hnathawk chu azuanin azuang ani bera sarkar sikul tha damdoi in tha electric hniang hnar le mantlom tuithiang hlim hniang hnar le mantlom meichetana transport bus a chuan man free mohala clinic le thil dang aron hlotling chhota zut maya meichhia te himnan le misual hno chep nan kothlera CCTV camera le street light nuai tel fe vua ani boka
Ahma LG in alorem ti lo to. Mipui te an kot kaya ration pek na tour scheme. Doorstep delivery of ration po ron thar tho le ni in. Thamasa, March ni somni panga tranga tan tur khan. Ruam man na engkim phei fel anile a. Mahse Central Sawrkar mek BJP in. Delhi Sawrkar Aam Aadmi Party hi noksakti in. Tuna India chhuhsak turin. March ni somni pali a. Rajya Sabha a Bial thar aron pas nan ta chia chia. Ti chuan doorstep delivery of ration po kalpui thei anile tari lo ani. BJP kai hroi Sawrkarin March ni somni palia Rajya Sabha a Bill a pas tak hi Government of National Capital Territory of Delhi Amendment Act GNCTD Act ti ni in dan puitlinga siam ngal ani a. He dan hian Delhi Sawrkar chu Lieutenant Governor tia thlakin Mipui an chunga rorel tura an thlan Chief Minister le Cabinet ayin Lieutenant Governor hi da san ani ta zoka. Sangni som pariata Supreme Court Constitution Bench in thutlukna lo siam to le Indian Constitution Article zahni som thum pakuana in Delhi Legislature le Sawrkar thunei na apek te ti danglam sakna an power chhuhsak na bill ani awangin eptu party ten nasa takin an soisela. Aam Aadmi Party po in BJP rorel dan chu democracy nekchep na le paithlak na a an ngai thu puangin he dan hlip le tura Central Sawrkar karnan hian lung oi lo na an lan tira Supreme Court ta an zual ko le mek bok kan chana han ngai tu ata ila du taka kan thlan kan Chief Minister hi Central Sawrkarin Governor kaltlangin hnathawk thei lovin ron siam ta se kan lung a oi Nih Kher om love. Mahse kan Chief Minister te hian hetiang harsat na hi an to om kan hrelova. Tuna kan Sawrkar phei hi chuan mason na nasazok kan hnathihtheihna tur nia ngain BJP kai hruai tang rual pol NDA azom ve nge ani a. Amai ro chu Central Sawrkarin min du sak viavin sum nga viau ma ila. Ahmang tu ril ru adik le si lo chuan ramtan le mipui tan a chen fak om tak tak thei chuang lo. Centralin du sak lovin an malak na thatak tak te po dan sak zel tum Mahse. Beidong mai lova ram le mipui te ta na thei top chuangar ngar tu Sawrkar chuan atopa hlotlin na achang le nge thin ti chu Delhi Sawrkar atang hian mu thein alang chianga. BJP le athurwal pui party te lalna state dang zong a in mipui tan mal som na an thlen na sa jok dai ani. Kan kwal thuilu tukma in kan du tok donanga. Tunchuma kan tarlan tak atang te ringot po hian ruling state emo. Ruling Bial emo ni satlia ringota. A Bial tu le athunei tu berril ru adik le chuan silo ai chuan. Midik le ram mangai tu tak tak kai hruai na hnuaya ram le mipui ten mal som na andong na sa jok ti chiang takin alang ani. Atul dana zirin video dang po kan lati chuak zel tura ngaila. Ka channel hi min lo subscribe sak tur le video te min lo the dar pui turin ka ngen chewa. Rotna le soidu kan nei te comment lama tarlan ni bokse. Tunchuma tan chuan heti chin hi ni se. Next video ain hmu le kan tum don nia. Mang tra ule.